Chibai leh vek ule. Awle hei tunlai chu a ṭek lung tih te lunghlu ni awm ang tak tak laih chhuah a tam hle mai a. Chutiang karah chuan sum tam takin an hralh han tih ang chi te hi han sawi thawm te awm thin mahsela a thubelh chian dawl lutuk lo te pawh hi a lo ni leh deuh thin a. Chutih mek karah chuan hetianga man to taka hralhtu chu a hralhna te A hralh dan zawng zawnga te kha detail deuhin an rawn ti lang duh lo aniang a tih te pawh a rawn sawi an awm leh tho bawk a ni. A chhan chu mi insum angah chuan a dinhmun kha maw it sik tu a lo nei chho ta thin a, khatiang avang te pawh khanin a hmawr bawkna lai taka hi a zuzi deuh thin ni te hian a hriat a. Engpawh ni sela a tak nge tak lo tih lai kha chu kan va hre vek thei tawh lo va. Tichuanin hei Lungtlai lama Lunghlu an chhar a kha, hei a rawn viral leh chiam mai a, tah chuan he lunghlu ni awm taka an chhar a hi a hre deuh ten an rawn sawi dan chuanin a tak ngei niin an han hria a, tichuan rangkachak khurah te lunghlu laih chhuahna khurah te lo thawk tawh thin khanin ah thurin tlak tak mai tiang hian lunghlu chungchang a rawn sawi a, chu chu han en ho ta lawk ila. Lianbuanga ti a ni a, Kan sawi ve lawk kum thum zet chu lunghlu khurah ka lo thawk ve a, China leh Burma inrina hmunah khian a ni. Lunghlu kan tih hi chi hrang hrang a awm. Chung zingah chuan Ruby kan tih te, Topaz kan tih te, Emerald, White Diamond, Black Diamond te leh a dang te a awm nual a ni. Tuna mi khi kan rinzawn dan hian White Diamond a nih hmel a, Diamond dik tak hi chu lungah a bet ve lo. Heng ho Ruby te Topaz te Emerald kan tih te ho hi lung chang tha em em. Heng ho a chunga mi te anga an harness pawh chang tha a rih zawng pawhin ang vek lung karah te an bet a. A chhuahna hmun hi lung sakhat chhungah te, lei karah te, puk kar chhungah te thuk tak takah an awm thin a ni. Lungkhur ami phei hi chu fit 2000 leh fit 3000 te kan lai a, lei hnuaiah hlauh awm khawpa thuk te an ni. A then te chu mi vannei hmaah chuan lei pawn lang deuhah te pawh man to tak tak an chhar nawlh nawlh thin bawk. Ka han sawi duh zawk taka chu Diamond chu lungah a bet ve lo va, leiah a ni an laih chhuah ni. Ruby, Topaz, Emerald te leh a dangte hi lung sakhat kara laih chhuah a ni deuh tlangpui. Eng pawh ni se man to takin hralh thei ula, ka duhsakpui khawp mai chu a rawn ti a ni. Awle hei a ni hianin i lunghlu laih chhuahna ah te rangkachak laih chhuahna hmunah te khanin a lo thawk nasa tawh thin a, a hre chiang viau mai a, tichuan tuna a lung rawn hmuh pawh hi hei man to taka hralh tur khanin a beisei pui a, a man hi a tlawm dawn lo tih kha a rawn hriatpui ni hian a lang tlat a ni. Tichuan chuti lo nih chuan he an lung hlu chhara hi a lem ni lo A tak ngei niin a lo lang ta a. Nimahsela lunghlu man to, lunghlu tha chi kan tih te kha han pual pha chiah lo pawh lo ni ta sela, a man hi a tlawm lutuk thei lo tih laia kha chu a chiang viauin a hriat a ni. Awle tichuan anmahni hian engtin nge test chi hrang hrang te an han kalpui a, engtin nge comment an pek tih laia te kha an video rawn siam a hi han en ho ve ta lawk ila. Chuta tang chuanin ngaihdan te pawh kan lo siam thiamin ka ring. Hei he lung hi ah a lang chiang thiam aw hei a kum sawm ah vel kal ta ah khanin kan chhara luiah hei unau hovin chu chu tun hnaiah hian tihian kan han phawrh chhuak a. A chang tha khawp mai a, a dum tle siau mai a, amah pawh hi chang tak a nia tihian chu chu lung kan han chhu keh a lung a chhut keh theih pawh a ni lo tubauh te khan kan han chhu a rei fe kan chhut hnuah khanin hei kan chhu keh thei hlauh a, a chhungah hi tihian a tle sar mai a, a light a chhun loh pawn tihian a tle a ni light a kan chhun phei chuanin. A tle sap sap a, chutiang a tle chu nia eng nge a nih kan hreu lai hi lung lu ni thei ang em aw kan tia ti hian ah kan rawn la a video in hei a pawn lampang te hi. Tian en ila hei a tle sar mai a, a mam. Aw a lung hi a chang tha hle tih kha a hriat a, kum sawm ah hma lama an lo chhar tawh kha a ni a. Tichuan tun hnuah tiang khanin tuboh ten an han tuk a, a keh lawk thei lo va. Nimahsela an beih fe hnuah khan a han tuk phel ta a, chhungah khanin de sep sep kha a lo awm teuh mai a ni. Em em mai ni ti hian a pawn lam te mama hei kum sawm kal ta vela lui a kan chhar kha ania. Hetia kan han dahna hian a lang chiang thei maiin a hriat a, hei amah hi lung chang tak a ni darthlalang te pawh a zai thei a, a mam lai hianin nawt ila darthlalang pawh hi a ei vek thei a ni darthlalang hi a ei nawi vek thei a ni. E va mak vele. Chuan Lighter hian han hal ila rei tak kut a khawih ngam tawk vel hian a lum ve a ni. A sa a sa thei lo ti mai ang. Ah rei tak han hal pawh khan a sa vur lo a ni. Chutiang chuanin he lung hi a mak dangdai khawp mai. Ah eng nge a nih ang tih kha ah kan chiang chiah lova tihian kan han kawl tha ve hrih chu ni hi. Kan cut leh teh ang. Engemaw thil thir chang ang khat te khan kan han chhu a, kan han chhut kan han chhut tak hnuah kha chuan a keh ve ta. Umm, a ni leh lawk chu laiah chuan maw? Aw, aw. A leh luiah khan in va hmu ta tiraw? Aw. Tah khanin eh engtin nge in va hmuh dan lung hnuaiah lo awm nge tih laiah kha chiang zawkin i sawi thei em? Aw kha kha i hei leiah hian a a inphum a tlem teh hi a lo lang a maw? Aw. Chuan a a ral khat deuh atanga han hmuh phei kha chuan hei marble Lian chi kan tih ang hman hmak marble lian chi ang deuh ah khan kan ngai a. Aw. Chu chu i mahse kan han hai a, kan han phawrh chhuak kha lo ni ta si lo a. Aw. Tikhan lung sakhat lung pangngai pawh kha a ni lo tih kha chu a hriat reng a tia en pawh khan. Aw, a rit deuh nul em? Aw, a rit nul e. E. A rit nalh mai a han lak kan pawh khan maw? Umm. Chuan tih keh te nen tum chho a, engtin nge kha ral nen khanin? Aw chuan tikhan kan ti keh thei lo a, a hmunah kha chuan maw? Aw. Mahse a amah kha a danglam em avang khan a hawn mai mai ang kan tia kan hawn a. Umm. Tikhan inah khan kan han ti keh a, kan ti keh hnuah pawh khanin ih eng nge an keh kha a chhung tle sep sep awm te kha a nalh kha kan ti reuh khawp mai a. Umm. Amaherawhchu khatiang thil hlu leh lunghlu ang vel em em ang a phei kha chuan kan ngai Tha lo a nih chu keini pawh kan la naupang ve kha hmun lai chuan. Aw. Aw nia thil hre thui lo tan chuanin han hriat thiam kha a har dawn viau mai a, chuti mai karah chuan nia hei ih tlema a hre deuh ten an han sawi dan chuanin tunah te pawh comment na hianin hei Lalsangzuala hian hetiang ang Lunghlu chi hrang hranga hi kan ram leilungah hianin a awm ve thei reng tawh a ni tih hi i hre tlang ang u tiin comment kha a rawn pe bawk a. Tichuan, heng lunghlu chi hrang hrang zinga mi chi khata hi tuna an lung hmuh hi ni ngeiin a hre bawk a ni. Aw, tikhanin hetiang lampang hre deuh tak ho khanin comment naah hianin an rawn sawi diat diat hlawm a, heng hi a bengvar thlak khawp mai a. Tichuan, tuna an lungchhar ngei pawh hi Chutiang ang lunghlu chi hrang hrang zinga mi chi khat chu a lo nih chuan a chhartute hi an van nei dawn khawp mai tih laiah kha aw kan sawi belh ve leh a. Tichuan tawite cut lei la khan en leh teh ang thil chi dang deuh la awm em? Tikhan la ve a, mahse tikhan a chhung taka kha a keh phel har ta sia chuan a hnuah khan tia kan chhut kan han chhut takah kha chuan a lo keh ve ta a kha kha a ni mai. Aw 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 a nih chu nih chu aw le aw leng pawh ni se nia te kan inhre pawp tawh a i nakinah te pawh enge kha lampang zir chiang chak emaw a hmun a rawn verify duh engemaw a nih phei chuanin to taka lei ngam te kha tam tak an awm dawn a ni. Nia. Chuvang chuan a thil hlu tak a ni turah pawh ngai ta ila. Nia. Aw khati kha ni sela hei Mister Mizo King channel ah hianin chiang zawk a en tur kha a awm a tichuanin Lawngtlai a mi vek hianin lunghlu ni ngeia hriat kha A rawn chhar ve leh bawk a, hei hi han en ho leh lawk teh ang. Umm tuna mi hi chu a dan a dang deuh tlat thei, a fim deuh a, darthlalang nawi A inbelh bawm te pawh kha a ang deuh a ni. Light a han chhun hianin hei a nalh hle mai a a lang tlang rul mai bawk a a tle ser mai lehnghal a hei pawh hi lunghlu chi khat chu a nih hmel riau mai. Comment naah hianin crystal a ni mai lawng maw? Lunghlu chuan amahin enna a nei a, rangkachak erawh chu light ah enna a pe chhuak thin. Meiah khan han rawh deuh hlek sela a hriat mai ang a rawn ti a. Aw tichuan hei lunghlu a nih leh nih loh fiahna anga kha hei a hria ten an sawi anga kha. An test vel ni awm tak a ni a, lunghlu hi chu meiah a sa thei lo ten han ti a, ah hei an fiah vel chhin a ni. Umm. A awm dan han en hianin lunghlu nih theihna chance chu a sang hle in ka hria a ve a, engpawh ni sela man to taka an hralh theih ngei kha an duhsak pui awm khawp mai. Comment naah hianin kan Mizoram leh Myanmar ram hi rangkachak la Rangkachak leh lunghlu tamna ram a ni a, in ramri kan ni bawk a, kan leilung hnuaiah hian tam tak a tawlh lut ang tih hi rin tur kan la chhar dawn chauh a ni. Chuvang chuan mak ti suh te an rawn ti a, hengte pawh hi nia umm a dik ve thei tlat. Tichuan Pathianin kan ram leilung hausakna min hai chhuahsak hnai tawh a ni ang. Eng eng emaw hmuh tur a awm ve reng ta mai te an rawn ti leh bawk a, aw comment na lama an rawn sawi hianin beng a ti var thin khawp mai a, kan ngaihtuahna awm lem lo te tiang khanin min ngaihtuah tir a, hman atanga hei kan thlarau lam mite a zawl nei te pawn niang chu khang te khan Pathian mi hman tak tak an ni a. Ih Mizoram leilung hi a hausa a he lei hnuaiah hian oil te tiang khan thil chi hrang hrang ah a awmzia te rangkachak te khang te pawh kha an lo puang thin a ni mi pakhat mai pawh an ni lova mi eng emaw zat khanin chutiang chuan an lo puang tawh thin a tichuan nia mihring hi kan han mak khawp a tunah te pawh. Fiamthu anga lo la pawl te kan awm a, a then chu an lo fiamthu ve leh bawk a, tiang vel kha a ni a, ah chumi karah chuanin heng te hi chu an serious a maw tih tak zetin an ti a, chuvang chuan umm. Thil mai mai kha nih kan ring lo deuh ve ngawt mai ni keipawn ih helaia comment na lama an rawn sawi ang hianin ah kan ram leilung hausakna te pawh hi tiang hian kan hmu chhuak a kan hai chhuak ve ta hlek hlek tan em ni ang aw tih han ngaihtuahna te pawh kha rilruah chuan a lo awm ve a ni engpawh ni sela a tak ngei a ni e. A lem a ni e han tih fak theihna kha keini chuan kan va nei ve lem lo a. Marawh chu a hria leh hetiang lam zir mi tena ah an rawn sawi atang hi chuan a tak ngei niin a lang ta tlat mai a ni. An ni hlawh dawn bik khawp mai. Umm tihian hei test chi hrang hrang khan kalpui a a tak nih theihna chance kha a sang em em mai a ni. Umm. Khati kha ni deuh mai tawh a na. Awle, e khai an van nei khawp mai a, a tak ngei pawh lo ni se la, kan duhsak pui a, man to taka hralh a lo ni hlawh pui a tur khanin duhsakna kan hlan mawlh mawlh a ni. Tichuan ih heng lo. Heng aia tha leh a real zawk te pawh kha kan la hmu chhuak ve leh zel mai thei a, chuvang chuan kan mit te pawh han len tlang ta deuh ila thil pawi lutuk kha ni lemin kan hre lo deuh a, channa pawh a ni lem dawn chuang lo a, chuvang chuanin han hmu chhuak chur chur teng u kan ti a nih chu.